Kumin World Cup hi football chanchina player ro pui Varte zinga an ming chuang kumkhua to tur Lionel Messi le Cristiano Ronaldo te hun nung ani mel to a kumli aliam le nuwa chuan an mel kan mu arinom to lem lo World Cup chevel kan rut kwalna kalmeka an pahni thalak chungchang le adang te kan soile do na ni Messi le Ronaldo te hian belkhomin footballer thra choi moina Ballon d'Or som pahni an choi to a team khatairo an la khel ngai mi lo Ronaldo hi Manchester United atangin achuak don ti chianga Messi khelmek na PSG a alut don ti thu te thang player ro pui pahni team khata anom tura soi hi phur pui antam hlea mase chu tiang chu athleng don talo ninalang chuti rolin World Cup tran ma khan fashion company lar Louis Vuitton chuan hengmi pahni te hi an advertisement thlalaka an lantira Louis Vuitton bag manto chunga chesan khel lai thlalaka ne Ronaldo le Messi te hian an thalak hi Instagrama an phau chuaka thalak zinga like lober pol ani chho ngal thuai an thalak hi alandan mai ro chu ani lem lowa thil inphumte hi kan tar langanga kan hriat lo alo ommialem ti lo infiana tante lo mang tamai maila Messi le Ronaldo te chess khelai thalatu kha photographer mingthang ani leibovichi ania tuntrum hi footballer ro puite fakna ta na alak sak voi khatna ani lem lo kumsang ni le soma khan footballer ro pui an soizinga an ming soi mai to ngai lo tur Maradona Pele le Zidane te chu LV company fakna tan bok hian thla alo lak sak to a ani hi Queen Elizabeth te John Lennon Arnold Michael Jordan le midang te thla ala katrangin hriat lo to sa ne Messi le Ronaldo te thla alak rum hian player pahni te hi studio khata anom reng lawa ahrangin an pahni hian an thla lak sakan nia chu photoshop mangin thalak pakhata an pahnia chess khel du nangin an siam ta aloni ti behind the scene video anti chuatangin a hriat heya Messi le Ronaldo te fakna tan studio khata omdun tura kan ngai chu aloni chi alo ani kha World Cup dona he fakna hi ti chuaneya World Cup nen inzomna omlem lo wangin en thuak chuan alang mai the mase inzomna anei thung chesan khelna bek kha an fakber Louis Vuitton kut chhuak kaneya ani hian World Cup trophy an dana case an lo siam to thrina chesan khelna bik tak phei kha chu chik deuh te chuan kumsang ni le sompariat World Cup Russia in athlen truma World Cup trophy an dana nen khan ainang chi e antia hebeki World Cup opening game atanga tournament khel chung khan adana tan an manga Maradona te pathum thla anlak rumpo khan zinvei wana bek chu an advertise berania chutiang chi chuan tun troma mi po hi anitani hetia Ronaldo le Messi ten World Cup trophy dana a chesan khel hi fans thren khat chuan final Argentina le Portugal in khel turemo tuin nge lotlina changzo kang tian khele tiemo lantirna tan an ngaya Ronaldo le Messi te chungchanga in nialna top thailo god lam hoibok arileta god hi greatest of all time ti lam toyetan an manga fans te chuan an tranjok chu god atan hian an chhal ve in nialna ron chokal zual tu chu kumsang nile sompariat World Cup dona paper magazine in uncover tana Messi an mangkhane he chanchin buko ma hian Messi chu kel pabula a om thala kan chuan tira an nuaya god tin zia kal boka Messi hi khovela footballer omto zawng zinga aro pui ber tin an chua ani deuh ber
Ronaldo fans te chuan an hel hle thunga World Cup ti lo choi moina zawng a choi zo veka Europe League lian pathuma hlotlina changthei Ronaldo hi god zok chu ni anti-ve thung Louis Vuitton fakna hian chuin hialna chu kan hmule ta an chess khela tangin tunge ro pui zok tian da khiaw mai Ronaldo fans Pierre Morgan sa phei chuan kha thlalaka khan Ronaldo hian bishop palaneya chu wangina chakzo kang telo tia an chess lungrem dan po khan omzia nei thlap mai halone kumsang ni le som pasaria khan Norway chess tournament Grandmaster Magnus Carlsen ale Hikaru Nakamura te anin tuma chess in khela chuan aro pui Varte zinga chalania khamitruma chess lung anrem dan chi khan Messi le Ronaldo te chess lung po hi remani he chess gambi ka hian chakzo kom lovin anin draw Louis Vuitton chuan go chungchang in hialna hian anin draw kan da maye anti natluk ani ome hetila hian Argentina in Mexico ne truma Mexico jersey apet nia chalin Mexican boxer Alvarez a thinrima Messi a vauzu ani kha Messi a trantu te chuan Alvarez hi anchil luaya Argentina UFC fighter Santiago Peichuan Alvarez hi ring chunga chin felpuya te alova chowa Messi thawang hautu anpuntak zel nuwa Nilani Khan Alvarez chuan ngai dam adil tangenge Mexican boxer chuan katran zawng le karam kapmangai nain min ruaina dewa kasoi lo tur kalo soyaniye Messi le Argentina mi puite hnena ngai dam kadil ati Poland an hne nuwa Messi point hemi chungchang hi asoi chuaka Alvarez athu soi kha kalo hria in hriat hiam lo pal na thil ani mele tu ma diriamin ka musit ngai lo ti chu min hrachiang tu ten an hrevekang khathil thlenga khan ngai dam ka dil na tur omlo achan chu Mexico mi puite an jersey le an namemo mi reng musit na engma kalantir lo ate Mexico captain Guardado point ka video khan han huat turte chiam oma a hriat lem lo thu asoi ve boka chuti lain chuat nona ta na mang tin Alvarez hian a hun lai khan asoi chua kanei kha World Cup lama Messi le Paul te chuan knockout stage anin hlangkai ve ta an group in khela hian hun top ma zong chu lut tur an chiang hlei theilowa point in anga engtin nge tenan siam ti hi hriat ve reng chini Argentina in Poland an hneya Mexico in Saudi Arabia an hne khan an point mu ainang chia chumin huwa an te na chu goal difference an goal khungza tatranga an chua zat paya asang zok ani lea Poland in Sydney an phura Mexico in goal ni an khung khan goal difference an lainanga hun top ma a Poland in goal an chua belle deuh te kha lau om ther tak an tan chuan ani don tinani chu hetan la inan hi chuan an en le na chu tuin nge goal khung hnem zok tinia chuta po chuan an la in tluk tok zela an pahni hian an lo in khel towa chakzo kan om chuan tin an han te le a an lo la in ro cheu fair play mangin buklung an khai le Poland hian yellow card an choi tlem zo ka wangin an chan a thale ta yellow card ta hian point khat tan paya indirect red card ta point thum yellow card le direct red card ta point nga an pai le thin fair play a hian lo la in ne tok cheu se chuan World Cup organizing committee chuan a innel lo ram chu po fu an siam ti ranga tlang tur le tlazok tur chu an pot to mai turane hik sek sok manga chakzok tur zon nen ai nang deuh reng don tinani chu Mexico le Saudi Arabia te in khela khan Saudi lamin goal khat an ron khung velea Mexico hian Poland chu goal difference an tluk talowa
chuti lain goal khat han khung le theini se chuan goal difference a Poland hi ni rual lein goal khung hnem lama an pe le theidon thunga nizanin khel kha hun top thlengin an tranga atopa Mexico tla an trap ngoi mai te kha an tlak dan ngai tua chuan om ve viau ati theiome Iran tlak awanga an fence then khat an lom chungchang kan tar lang toa antla hi Kurdistan lama an lom na sa zuala mi pakhat chu ka hlumani pha niin BBC chuan a reporta tholeni zan khan bandar anjaliya activist meran samak chu world cup atanga anram tla lom hian kongpuya alir thei horn apevak vak kaneyome Iran sipai te chuan an kap hlumta nia soyani meran hi nimin khan vuiliamania Iran chuan tharum nena cheni lemlo norhoi hotu te chu kutkan thak ngai lo tinan soya merana thina hian anmo phurna nia soi chu an phane mase activist te chuan he khopuya hian sipai te chuan silayan metpuak lai video anti chuaka meiche pakhat kutan thlak lai po alang telbok Iran hi antlak felta ka chuan an politics boruak chuan Kumin World Cup aron chiale to kherin arinom lem lowe